Roreltute bungkuana tin Jerubaala fapa Abimeleka chu Sekem khuaah a nu nuṭate hnenah a kal a, a nu pate chhungkua zawng zawngte nen a bia a. Sekem khua mi zawng zawngte benghriatah thu sawi ula, Jerubaala fa zawng zawng mi 70 ten inchunga ro an rel nge tha zawk in tih pakhatin inchungah ro a rel ti teh u khai. Tin kei pawh in thisen zawmpui ka ni tih hi hre reng bawk ang che u, tiin a sawi a. Tin, a nu nuṭa te chuan Sekem khua mi zawng zawng te benghriatah chuan chung a thu zawng zawng chu an sawi a. Tichuan, Abimeleka zui duhna rilru an lo pu ta a. Ani chu kan unau a ni alawm, an ti ta si a. Tin, Baal Berith in ata tangka 70 an pe a. Chu chuan Abimeleka'n mi ho tak tak leh mi tawrawt pui pui te a ruai a. Anni chuan amah chu an zui a. Tin, Ofra khua a pa inah a va kal a. Jerubaala fapa a unau 70 te chu lung pakhat chungah a that hlawm a. Jerubaala fapa naupang ber Jothama erawh chu a damah a tang a, a lo biru hlauh a ni. Tin, Sekem khua mi zawng zawng leh Beth Milo-a mi zawng zawng chu an pung khawm a. Tichuan, Abimeleka chu Sekem khua lungphun bul Sasukiangah chuan Lala an siam ta a. Tin, chu chu Jothama an hrilh chuan Gerizim tlang chhipah a han ding a, aw ring takin a au a, an hnen a, Nangni Sekem khua mite u, ka thusawi hi ngaithla teh u. Tichuan Pathian pawhin in thu a lo ngaithla ve dawn nia. Vawikhat chu thing hi an lal atana hriak thih turin an va chhuak a, Olive thing hnenah hian, Nang kan lal ah awm ta che, an ti a. Nimahsela Olive thing chuan an hnenah, Pathian leh mihring chawimawi phah nana an mi hmanna ber ka hriak hi chhuahsanin thing chungah lehlam lehlaman ka phe ka phe teh lul ang maw? a ti a. Tin thingte chuan theipui kung hnenah hian, Hawh teh, nang kan lal ah awm ang che, an va ti a. Nimahsela theipui kung chuan an hnenah, Ka thlumna leh ka rah tha tak hi chhuahsanin thing chungah lehlam lehlaman ka phe ka phe teh lul ang maw? a ti a. Tin thingte chuan grep hrui hnenah, Hawh teh, nang kan lal ah awm ang che, an ti a. Tin grep hrui chuan an hnenah, Pathian leh mihring tilawm thintu ka uaiin hi chhuahsanin thing chungah lehlam lehlaman ka phe ka phe teh lul ang maw? a ti a. Chutichuan thing zawng zawng chuan hling hnenah, Hawh teh, nang kan lal ah awm ang che, an ti a. Tin hling chuan thing hnenah, In lal atana hriak mi thih takzet in nih chuan ka hlimah hian lo bi ta che u. In nih loh erawh chuan hlingah chuan mei lo chhuakin Lebanon tlanga sidar thingte chu kang zo vek rawh se, a ti a. Chutichuan Abimeleka in lal atana in lo siam ta hi tih tak zet leh fel taka ti in ni a, Jerubaala leh a chhungte chu tha taka in ti a, a phu ang zela chunga lo ti te in ni a. Ka pa hian ral a lo do sak cheu a, a lo thih phah ta hial a, Midian ho kut ata chu a lo chhan chhuak ta cheu a. Vawiinah hian ka pa chhungte chungah chuan in lo hel a, a fapate 70 zet lung pakhat chungah in lo ti hlum a. In unaupa a nih avangin a bawi nu fapa Abimeleka hi Sekem khaw mite lalah in lo siam ta si a. Vawiinah hian Jerubaala leh a chhungte chunga tih tak zet leh fel taka ti in nih phawt zawngin le Abimeleka chungah hian lawm rawh u. Tin ani pawh in chungah hian lawm rawh se. Chutiang a nih loh erawh chuan Abimeleka atang hian mei lo alh chhuak sela, Sekem khua mite leh Beth Milo mite chu kang zo vek rawh se. Tin, Sekem khua mite leh Beth Milo atangin mei lo alh chhuak sela, Abimeleka chu kang zo vek rawh se, a ti a. Chutichuan Jothama chu a tlan a, a tlan bo va. Beer-ah a tlan a. A unaupa Abimeleka a hlauh avangin chutah chuan a awm ta reng a. Tin, Abimeleka chu Israel ho chungah kum thum a lal a. Tin, Pathianin Abimeleka leh Sekem khua mite karah chuan rilru sual a awm tir a. Tichuan Sekem khua mite chuan Abimeleka chungah vervek takin an ti ta a. Chu chu Jerubaala fapa 70 te chunga rawng taka an tih avanga an chunga phuba lakna a lo thlen theihna tur leh Anmahni thattu an unaupa Abimeleka chungah leh a unaute that tura a kut lo tichaktu Sekem hote chunga an thisen a awm theihna turin a ni. Tin, Sekem khua mite chuan tlang chhipah te amah chang rutute an dah a, chumi kawnga kal apiangte chu an lo suam thin a, chumi thu chu Abimeleka an hrilh a. Tin, Ebeda fapa Gaala a unaute ho nen an lo thawk a, Sekem khuaah an lut a. Sekem hote chuan an lo ringhlel lo va. Tin, lo lamah an va kal a, an grep huana mi an lo va, an chil a, an kut a, an Pathian inah an lut a, an eiin an in a, Abimeleka chu anchhia an lawh a. Tin, Ebeda fapa Gaala chuan, Tunge ni Abimeleka chu? Sekema pawh hi tunge maw a nih a, keinin a rawng kan han bawl teh lul tur chu? Jerubaala fa a ni lawm ni? Zebula hi a upa a ni lawm ni? Sekema pa Hamora hote rawng i bawl ang u hmiang, engah nge a ni rawng chu kan bawl ang? Heng ho hi ka thuin han awm teh sela chu aw, Abimeleka hi ka han ti tlawm der mai tur, a ti a. Tin, Abimeleka hnenah, I sipaite tipung la, lo thawk rawh khai, a ti a. Tin, chumi khaw roreltu Zebula chuan Ebeda fapa Gaala thusawi chu a lo hriat chuan a thin a ur ta thut a. Tichuan fin ver vekin Abimeleka hnenah chuan, Ngai teh, Ebeda fapa Gaala leh a unaute ho Sekemah an lo kal a, tin, ngai teh, i chunga helpui tumin khua mite an fuih pawr e. Chutichuan i hote nena zan zanin lo thawk ula, Phula lo chang rawh u. Tichuan heti hi ni anga zingah ni chhuah ve leh tho la, khua chu rawn bei mai ang che. Tin ngai teh amah leh a hote chuan an rawn beih dawn ve leh che. Remchang i tih dan ang angin an chungah lo ti mai ang che tia hrilh turin mite a tlan tir a. Chutichuan Abimeleka leh a hote zawng zawng chu a zan a zan chuan an tho va, Paul lia insiamin Sekem khua chu an hual ta a. Tin, Ebeda fapa Gaala chu a va chhuak a, khawpui luhna kawngka ah chuan a va ding a. Abimeleka chu a hote nen chuan an chan rukna hmun ata chu an lo thawk ta a. Tin, Gaalan mipuite a han hmuh chuan Zebula hnenah, Ngai teh, tlang chhip atangin mipuite an lo chhuk e, a ti a. Tin, Zebula chuan a hnenah, Tlang hlim saw mihring angin i hmu mai a ni ang, a ti a. Tin Gala chuan, En ta che mawle, ram lai taka saw mipui an lo chhuk, pawl khat phei chu Mionenim sasaw thing kawngah an lo kal saw, a ti leh a. Tichuan Zebula chuan a hnenah, Tunge maw Abimeleka, a rawng kan han bawl tura chu ni tia i sawina ka kha khawiah nge ni ta? Heng ho hi i mi hmuh sita te ngei kha an ni lawm ni? Va chhuak la va bei mawlh rawh khai, a ti a. Tichuan Gaala chuan Sekem hote hma chu a va hruai a, Abimeleka chu a va bei ta a. Tin, Abimeleka chuan a lo um a, a tlan chhe ta a, khawpui luhna kawngka thlengin mi tam tak hliamin an tla phung mai a. Tin, Abimeleka chu Aruma khuaah chuan a awm ta a. Tichuan Zebula chuan Gaala leh a unaute ho chu Sekem khua awm thei lo turin a hnawt chhuak ta vek a. Tin heti hi nia a tukah chuan Sekem mipuite chu phulah an va kal chhuak a, tin Abimeleka an va hrilh a. Tin mipuite chu a hruai a, pawl thumah a siam a, phulah chuan an chang a, tin a han hawi a ngai teh mipuite chu khawpui ata an lo chhuak a, tichuan anmahni chu a lo bei a, a lo that a. Tin, Abimeleka leh a pawl hote chuan an lo bawh a, khawpui luhna kawngka ah chuan an va ding a. Tin, pawl hnihte chuan phula awm ho zawng zawng chu an bawh chiam a, an that ta hlawm a. Tin, Abimeleka chuan khawpui chu chumi ni chuan nilengin a bei a, tichuan khawpui chu a la a. A chhunga mite chu a that a, khawpui chu a chhu chhe vek a, chi in a theh ta a. Tin, Sekem kula awm zawng zawngte chuan chumi thu chu an lo hria a. Elberit kulh bingah an lut ta vek a, tin Sekem kula mi zawng zawngte chu an awm khawm vek tih Abimeleka an hrilh a. Tin, Abimeleka leh a hnena awm ho zawng zawngte chu Zalmon tlangah an chho va. Tin, Abimeleka chuan hreipui a keng a, thingzar a chek thla a, a pu ta a. Tin a hote hnenah chuan, Ka tih dan in hmu a, ka tih ang hian nangni pawh in ti ve thuai thuai rawh u, a ti a. Tin mi zawng zawngin thingzar chu an chek thla ve theuh a, Abimeleka chu an zui a, kulh bing velah chuan an dah zel a, kulh bingah chuan an hal khum ta a. Chutichuan Sekem kula mi zawng zawng te pawh chu an thi a, mipa leh hmeichhia sangkhat lai an ni. Tichuan Abimeleka chu Thebes khuaah a kal a, Thebes khua chu a hal a, a la a. Amaherawh chu Chu khawpui chhungah chuan kulhpui a awm a, chutah chuan mipa leh hmeichhia zawng zawng leh khawpui chhunga mi zawng zawng chu an tlan lut a, an inkhar khum tlat a, kulh chungah chuan an awm khawm a. Tin, Abimeleka chu kulh lamah chuan a han kal a, a han bei a, hal tumin kulh kawngka bulah a kal a. Tin, hmeichhia tuin emaw buh rawt sawmna chung lam lung hi Abimeleka lu-ah a zuk thlak a, a lu ruh a keh a. Tichuan a ralthuam kengtu tlangval chu a ko thuai a, a hnenah, I khandaih kha phawi la, mi han that teh khai. Tichuan miten hmeichhe thah a ni mi tih loh nan, a ti a. Tin a tlangval chuan a vit tlang ta zawk a, tichuan a thi ta a. Tin Israel hote chuan Abimeleka chu a thi tih an hriat ve leh. Mitin mahni in lamah an haw ta theuh a. Abimeleka'n a unaute 70 a thah a, a pa chunga a tih dan kawnga a suahsualna kha Pathianin chutiang chuan a lo thungrul ta a ni. Tin, Sekem khuaa mite suahsualna zawng zawng kha Pathianin a rawn thungrul ve ta bawk a. Tin, Zerubaala fapa Jothama anchhia kha an chungah chuan a lo tla ta a ni.